man lai me zo thon thua zai thiam hming thang Buizova zaina Sunhlu kha kan tlo le dona East Phaileng khobula a oma chuan East Phaileng khopela khan Buizova chol buk lo oma hei Buizova chol buk sang ni som ni pathum khan Forest Environment Forest and Climate Change Department in hi an sponsor sakani hi ti chuan so lama son mom rang tlang kha lang lur maya chuan achak lama sial kal tlang lengteng ti vel kha alang boka herai tang chuan a thlir hi anuam hle mai ti chuan kong chak lama hian Buizova zaina Sunhlu a kunga chu a om a kat kal chho don ani hian kong chak loka hian a kong kha heta hian weime East Phaileng weime ten signboard pahen lo tara chaka hian Buizova zaina Sunhlu kung panna aintia athanga hian Buizova zaina Sunhlu kung panna ainti ni ti chuan kan kal chho anga a hmuna eng tiang chen nge Buizova zaina Sunhlu chu a om kan enang thon thua khan a zai thiam lu tuka Sunhlu a zaina bul Sunhlu ka a na tril anti maya a zai thiam ma sin ler na kan ena kan kal chho zela ti hian tlang chi pa han kan lon chho zela tlang chi pa han Buizova Sunhlu a zaina Sunhlu ku ngai chu kan thleng chawa so tilai mi so ani a then hma hian hei hi Buizova kho thlir na ti to meng lo phu ve top to meng helai hi a mun vel hi a tlang vel hi hei a theng thon ro mang reng viau ma ya we me ten an sam fa ya Sunhlu kung hi hei het lai te hian oma a tha te hian om boka a zaina taka chu kan endon ani kan endon a pia hian a zai thiam boka Buizova ha Sunhlu na atli a tril maya anti hei nge hi ani hei herai hian alona achunga hian a zai nge a hnuai atang hian a zaya clear ler nge ta kan threlowa amai ro chu a zai thiam thokata ni ti than thua vela kan huna sa East Phaileng khua top mai khopia mai a khan a omani chuan mual bong hi hei theng thon rom kan ti kha helai mun hi weime in an enkawl hei anti-fai thel no mar viam ani hei hi Buizova a zaina Sunhlu kung chu hei hi ani ti hian lung hian atluk mai lo nan atluka chet mai lo nan an hung kuala cubic lungin hei ama po hi upat mel to pe maya apu hi kan huang hian akuna sa arsiak wel kai thot to maya ki akak wel te tin thuna hian December tha ani to a Sunhlu pok hi ra anual mai tikhan Buizova zaina Sunhlu kung chu kan en chut ni phot sela a bul vela hian a om nual kan ti to kha Sunhlu dang ta pok hi a om nual maya a bul vela hian tin weime ten chom zilte an phuna bung te rihnim te tiang khan a mun vela hi an enkawl tha ang reng viau mai enkawl chin lo te ang a pia vel te hi so tlai pia lama so thing mangin thut na te an siam ani oma enkawl ve ching re ang hela hian hei chom zil rihnim te balhla te an phun boka
la hian in thiar na hom boka chom zil hi an angai ani karinga hei an phun sa khop maya chom zil hi sawa hian an du khop maya ara hi atuina kani karinga sawatan hian hei helai muna hian thinga thuthleng thutna tur thuthleng ti mela thing do a thutna tur an siam hei hi zairum kung ani hi hei hi zairum be chanin thutna an siam ani hi voime te an enkawl tha khop mai en rin ni te engemaw chawlh rem chang vela nula tlangwal te valen nan an hmangna sa viawin ka ring helai mun hi thale mai kong chak loka kong chak maya khan lo omani ti khan du tok le photang Suangpuilawn ram chunga om rung dil hei kong bul loka hian alo oma kong pui bul mai ani awang hian a hmun hi tlo anuam don rio be helai hian in pakhat quarter type deuh a oma chuan helai hian lung an lo ziak boka chuan hei kan soyang khan kong thlang mai a hian an di lakha oma chuan a dil ah hian sanga te an khoya voime in a chi te an da voime enkawl ani boka chuan hei a bul vel hi an ti fa yang reng khop mai a voime te hian han thlek kholi ra hian so lai chuan sanga vel i nge kha common kap ang tiang chi sen ang chi vel kha a oma chuan bulah hian waiting set kha a om bawk ani hi chuan a chhak lamah hian au cha oma a enkawl tu tah hian kong chhak mai han enkawl tu ten om boka chuan joint voime hian la hian thu an chua boka thun tara rung di le chevel ram ngo le nung cha te hi voime ten kan hum hal tlat an ni an ti a ti chereu lo turin chu tiang zong kho sa lo tur chuan join voime ten min bei se ani
thì khan helai hi Suangpuilawn ram chung an ti kha Suangpuilawn join we me ina an enkawl lai ani chu hei a deal bulvela hi a 5 view kan tinang ama ro chu mun then khata chuan a tiang a deal sir vela hian a kalkong kalna kong hi an siam thina ma ro chu helai hi tlemin tran han la le deuh se a sir vela han kalkual theina turin siam se tin thutna te pokha tokin han siam zeu zeu se khwal jin ten an tlo nana chol hadam nana nom deuh tur kha ni dona chu helai mun kan tlo atanga ril ruwa ania khwal jin hi kum telin kan pung chho zela Mizoram po hian khwal jin hi kan nga chho le a kan hun hma te kan hun nei te rung dil phei hi chu tun hma history a kan thia tang khan nupa adil nupa an ti kha ani a helai hi tuna kan hmu hi anu ania lian zok chuan apa chu khuta hemi kan thlen chho ma huan apa chu ate deuh zok boka chu kong atangin tlemin athang dewa alang sar lo de chu hetiang hian an chei hnum lawa an chei fai lawa chu apuna khan an kal thei don lawani ti khan hei thu thleng te an lo da boka helai hun kal te ta na chawna tur thutna nuam deuh mai an lo siam boka ni hi chuan heta hian bolhlo paina thadeuh mai an siam boka helai hmuna chol hadam tur te tan helai hian waiting set a om boka nungcha le thing le maute khoi an phal lo boka ni china kan soita kang khan abul vela hi ango tha an hum hal boka nungcha te tiang chuan helai mun tlo tu te po hian kan shedon ania khula khuan step kal thana awma chu zu thleng thavele chin sim simila tha awme helai hian adilo bul nai te khan an chuk thanga sanga khu an don kal ngamangem o sanga sina tam khop maya common cup ti te grass cup an ti chi ta kha tam khop maya nai wan neu maya kakal tha hin in sa sing deuh hlekani sira hian cubic lungan rem zai ani hi kan soita kang khan abul hi ango tha ang reng viau maya thing mun vek ania sanga ho kha ka tlen thla ma sen ho kha an lo tol kiang zela ka ho ve nai ve la ti han lan na sat nen ti khan apa lama kan kal thanga mu theingem o kong bula tangin apa lama kan kal al bok donia kan soita kang khan khwalzin tenan tlo a an chor chen fa kom tur chuan akam velte tlema chei deuh angai mela la hin inan sa quarter rang deuh chu aum ve a amai ro chu he ta hin akam sira hian kalna ke kalna han om zai sela ti chuan kha tokin thutna om sela khing lai ngo vela te khian han ti thei sela thaviau dona duam viau dona ti chuan so lama chuan sir lama te chuan han ti kwal zel sela thaviau dona ni tiang khan helai hi kalkong bul nai mai ani wangin heng lai vai vak le ai zola tang te po mun dang tang te pon ron kal se helai hi nuam deuh turania tura adin muna hi chuan akam bula waiting set pani om top le thutna om top hi ani deuh maya thian ho temo engemaw han kal du ta se chuan apmun hi min do zo don lawani khu lai khwal sanga sen kha ron kala kal phei zel ngamangam o an ei du tur chana vel ta lo king ra neutral ta khan chuak ngam mai then ko ta khu sen kha oma chuan apalama hei anu kan ti to kha
อันนู้ฮิเลียนโซกะป่าฮักคู่ลำปะเอามาป่ากันจุกเอ็นแล้วเตะโซกะไทยโดนไงกันเชลนี่กันกัลเลชินพอตังรุ่งดีลกำชักลำปะกันทิ้งดอลเลียนเด้อไม่เราเอามาให้คลาเลียนครบเลยอะเฮ้ยลำโดนี่ละจูอัฐาไรลำมุรุกบอร์เวลได้อันนี้คือจะเห็นขี้กูสร้างลูกตัวจวนอภิยาโซนอมบกกันเอ็นชินเละชิมชินองเฮ้ยจุงคลาร์เฮ้ยเพกด้วยไหมสร้างลูกตัวกันเทียมหน่อยเห็นเฮ้ยกัลก้อนไถโซนเจ้านี่จวนกันเอ็นกวลชิมชิมองชาดีนะครับแต่เฮียนั่นลึกตุกให้เราฟังให้ลายโซ่ก็หมดติตัวระดับนี้ทิ้งดอลอันนี้เทรนขัดจวนสตอเราไม่ทะยะทิ้งอะไรทิ้งจวนละเฮียเลียนเบร์ขบเลยจวนนาร์ซารีเบลตะโกมันเสียมาให้ตาเปียเฮียนปัจนี้เราอมพวกจวนประคัดที่เอ็นเหลียงตัวเบอร์คุบเลยมองตัวตัวขี้ซ้ำมันนี่จังหวะเขียนซ้ำโชกี้ตะส่วนคุมีทางขวานประคัดเรามาคู่จุเตะได้เพื่อกระโดดเราไม่ให้เอ็นกวนเล็กชิให้บุลมีฮัตติรมีอะไรมาส่วนตูรูโซกันนี่คู่ตะคนคู่เฮียเราทิ้งดอลพันรูตูรูตะกันนี่ตูรูตะหลายเฮียนไข่ให้ลุนัดตัวก็เริ่มขบไม่ให้บนลูกบนตะกันเลยชวนให้ได้เห็นให้กัลกวลเสียหลังกวลเสียหลังรู้เห็นตะกันเลยไม่ได้ชวนให้นี่แหละเห็นถูกแต่เขา forest in forest color forest department ชุดนะมันเสียมันอีกตรงนี้ตัวรูเบร์เขาไม่เลียนคลาเลียนตักนี่เลียนตักตัวรูเห็มลูกตุกให้อาเห็นเนี่ยได้เป็นและเอ็นกอลเสร็จละเว้ยเนี่ยตัวเขียนฟอเรสเนี่ยเห็นนี่ที่เราหมดเอ็นกอลดูนเสร็จเองมั้งโปรเซสมั้งฟันเสียมาเห็นเสียมเทนี่แล้วมั้งจะได้ปุ๋ยตักนี่ปุ๋ยตักเห็มไหมอะเฮ้ยทิ้งดอกกุ้งนี่รุ่งดีลอันนู้อมนั่นลำค่ะโซ่ลำปังโซ่นี่อัดเห็นมาแต่ไม่ละอีสพายเลงมันจำเป็นกันกันละอีสพายเลงลำจำเป็นอัดเห็นมาอินลายกันดินนะบุระเฮียนป่าจูเอามารุ่งดีลนูป่าอันตีชินค่ะ history อัตพวกอันหมดชินค่ะสลายโลกอัศวนโซ่โกยอัศวนอันนู้เอามาส่วนให้เราเห็นป่าจูเอามาที่ส่วนกันนั่งเทรนมาเห็นรุ่งดีลป่าบุระชวนริกนีเอามานี่ให้เฮียริกนีเพียงฮีสภาพนั้นตามตัวเล่อันนี้ชวนกองทั้งไม่เห็นเอาเวทว่าป่าจูรำซาเตทิลตังนงชาเตจูป่าฮีอเลียนะมวยเดียวเสียละลายรุ่งดีเลยรอยจูป่าอันที่สองให้เตะทัดไปอะให้กันมองเห็นเรานิ่มครบไม่ให้อันเอ็นกอลเวทว่ามาโรจู Fisheries Department in สังหัดสิดานานันมังจูอาจีอันลักชัวคานอันเอ็นกอลจุยโตแล้ววะจูฟังชวนตุยเตข้าอันสักกังตัวนั้นมีฮิจูตุยหกอยู่นะอาทิตย์ลินจูนี่เท่าว่าเสียอันขมิ้นหัวขนาดเอ็นกอลจุยฟักโตแล้ว
นี่นั่นสวยjoint warmer president ขันมินเชลันจินขันก็กลมเด็กทุกตัวเตียงขันเฮลัยพนาเฮียนอป่าจูกองทังโลกเฮียนเราบอกกันนี่ที่ขันกัน history กันเราเชื่อชินรุ่งดีลนูป่าอันติจูวินิจกันโตเละที่ยาลมุมครบไหมที่ขันวิดีโอเตกันดูโตกันงะวิดีโอเตมีเราถือสักเซตตัวเรื่องกันซ้อมเจ้าวิดีโอวินันสับชินนาลงทูกันใส่ทาร์เลบกอันนี้ที่ขันวิดีโอจูกันเราดูโตเลยพัดตัง